Kan fate kan hmangaihna hian a chang chuan kan mittui a tla thin. Tap chunga kan thunun a ngaih chang a awm ang a, vawiinah hian in fate ah in ti thei tawh lo nih pawhin in tute ah hi chuan ti hreh suh ang che u. Vawiinah hian in thunun avanga in mittui a tla a nih pawhin naktukah chuan in lawm avangin in mittui a tla leh ang. I thunun avanga i ṭahpui hi naktukah lawmna avangin i mittui ti tlatu a la ni leh dawn. Chuvang chuan vawiinah in i hmangaihna hi rum deuh pawhin lantir hreh suh naupangah hian. Chu chu nu leh pa ten kan rilru ah kan hriat ka duh khawp mai. Naupang zia zawng zawng chu inang vek kher lo ang. Mahse, a tul a nih chuan tihna a nih chu tih hreh loh tur a ni. Tin, naupang enkawlna kawngah hian a dawt leh kan sawi leh duh chu kan fate hi hnathawh tawk pek thiam a ngai a, an tih tawk kan tih tir ve ngai, kan rin ngam a ngai bawk a, an thawh tur kan siam sak fo a ngai. Inchhungah kan faten awl lutuk te hi insiam that a ngai khawp mai. Kan faten thil tih phung an thiam lo. Tunlaiah mo an va nei a, eirawng pawh va bawl thiam tha thum lo. Pasal an va nei a, eirawng pawh bawl thiam lo. Mahni leh mahni kan inhrem, kan fate kan hrem. Chuvang chuan vawiinah hian kan fate hi hna hi thawh tir rawh u, tih tir bawrh bawrh rawh u, a lo hrehawm miah lo.